ole ngai thatu te in va in chibai leve pule pathian shwaina in kumsang ni somni pali Christmas chu kan lo mang zole ta der maya kumsang ni somni panga kumthar lo thleng tur po inom na mun chewa hlim tak le dam taka lo mang cheu turin du sakna ka hlan mol mol chewani tuna chuan thon thu ka lo soi chan tunga tun chuma ka thon thu ron soi tur hi angai nom em ba ka azir tir hi acha em maya chuwangin uluk takin in lo ngai thla theu donania man lai hun rei to tak maya khan thingtlang khotreu te maya hian chungkwa pakhat mei hol roa e jong te hi an oma mei hol ro tu te Nupa chuan fapa pakhat chau hi nein aming chu mailsa ania an fanei chuna ni wang chuan an Nupa chuan an duatin an mangai ema an khusak te harsa in chung ko rethei tak nima che an pha kang to ka chuan an fapatan chuan an in huam em reng mai ni amai ro chu an fapa mail cha chu tlangwal thatchhe em mai hi ania anu le pa ten ha ta kan tho chwa sa chu chenin ain reng ringota ama chuan engma han tho ve tumna po ani ngai reng lawa ina umle amuzun zuna ani lo chuan pon lama aleng chuak le ringot mai thina ni anu le pa te ro chu mitai ma le thogrim tak mai anni thunga mai sapa chu jingkar ma daka ina chang chuan kal chuakin ram hnuaya thingki turin akal thina thingte kita nile ngaram hnuaya na atho hnuwa chuan tlaya khotim do na ina chuan alolet vele chau thina apasalin thingaron honsa te chu mai sanu chuan mei hola lo ro vele in chung mei hol te chu bazar lama an vasal le thina an mei hol ro an shalna changa poisa an mo chwa te chu ele in tur le nan te an chung kwa inengol nan te an mang ve thina ni mei hol ro tu te Nupa chuan mei hol an shalna changa an poisa mo chwa te chu e jamhal mai lovin tlem chu an khol ve bek thina an thorim na zara chuan kum engemaw zat alo liam le hnuwa chuan an poisa khol bom chu alo khat ve don ta reng maya chu an Nupa chuan hlim takin an hlir duna nu jok chuan tuna chuan kan poisa khol bom hi alo khat ve ta ni hi awa han lomom takin turo pa a tin apasal hena chuan a han soya pa jok po chuan ni e na kan tho thela huna po heng mang hian kan fapa hi alaron in kol ve the mai dona ni tin lim takin aron soi vele ngala anjil ru zong an fapa chu an mangai wang chuan are thei mol chu an hlau thin hle ni hunte lokal jelin tuna chuan mai sanu le pa te chu kum upalam an lo ni ve chanta a rim taka na thokreng mai thin an ni wang chuan an taksa te chu alo ong rop so tin nat na neu te an lo nei ve chana tuna chuan na po an thoklei thei to lawa chutiang chu an din hon ani lain an fapa mai zai ro chuan anu le pa te chu an lo chak lo to hle ni ti te chu angai twa chang reng lawa anin chu ele in nan le mut nan deuh chau mangin pon lama chuan a hun tam jok chu a mang deuh reng mai thin ani chuan anu le pa chu atilungai hle a zan khat po mai cha chu muthuna po alo la ho mai lawa wang chuan anu le pa chuan mutsan mai thei lovin an lo ngak du na pa jok chuan anu pui ne na chuan engting nge mo kan hanom zel don chu le kan fapa mai sala hi tunang kum tua po engma ngai tuana chang ala shibok chi lawa pon lama nuam tulin ate kwal vel mai chu ni hi keini la hi kan upa ve to in kan chaklo tel mai chu ni chi a engting nge kanom lo huna te alo om zui zel ta kang le tuna om da nang ringo the chuan ama taknial po hi ainin kol zo don chi lo atana poisa kan lo khol sak ve te po hi tuna hian kan shilani chuan
Relo te a nom chen nan haulam takin a khoral mai don ani ti hi alang chiang sa reng ani ti in lungai takin a soita a nu jok chuan ti te pa a khatin in ngai tua lungai lu tuk chin lau ti tuna re chuan kan fapa mai sa hi alano pangve em bokatin ni hi hun te han kal le deuh che ala run puitling chhowe mai don alom ti in a fapa chu alo chan le ngala pa jok chuan anu puine na chuan ema tinge tuna pu ila tan reng mai le ano pante ta changin idwa em renga na pu I tho tir ngai lawa kan Nupa in ni leng in rim tak le ha ta kan na kan thola in ani ro chu pon lama te ate kwal vel mai maya tuna phe chuan zana pu muthuna pu hona chang she to lovin zan re tak thleng in khola ya ate kwal ta vel mai chu ni hi ifa padwa de me mai hian na thona chang a sha lo mai ba ka zana muthun pu a she to lovani hi hetiang hi adin hmona ani to chung puin soimoi chal ila tum le zel hi chu adik to lovani alo ti a an pui chuan in beng dai turin alo ti le a chuti lai chuan kongka chu runri in chunga chuan an fapa mail cha chu arun luta a anu chuan alo mu rual chuan miles ka fapa ilo hota mu iwan chau mel em ve alo ti le ngal sok a pa jok ero chu a thin rimin alo in sum thei to lawa miles chu thin rim taka lo en chungin miles tun hi da reng zan nge ni to isha em tuna hian inu nen zan rei to taka hian kan lo hak reng chati hi ingai to reng lovem ni I om dan hi thak dang lam deuh chungai ni alo ti a chuta po chuan miles chuan in thlashun na le in thiam lo na ala nei chuang mi alawa apa ne na chuan o kapa ilo laming ani mo alama em takalom muthun po ala ni reng hleinem chuan kapa enge e tur kan nei kajila cham na tu kan nia thil enge mo e tur min han pe te u alo la ti ve hama apa ngai dan ne lo tuk chu in sum zau to lovin mai sa chu a han tin deuh zuai mana ma che anu pui chuan rang takalo khapin mai sa ne na chuan ni e ka fapa ijila cham tu mut takang e tur tui ta karon siam sakang che are lawang min lo ngak luk ro alo ti le ngal chunga ti chuan zan rei to tak maya chuan mai sa tan chuan e tur te wasiam chople in mai sa chu a han e tir ta a pa ber chuan mai sa thile lai te chu enin a thu se chuan mai sa ruwa chuan na a thuk reng lawani ti a sia a chu wangin mai sa dan chuan a ti beidong ne hlen I ti chuan ti dan tur angai tua ta rawa chumi tu ka chuan mai sa chu a kauta a hne na chuan ka fapa tuna chuan tlangwal puitling ilo ni ve ta a keini ero chu tuna chuan inu nen hian kan lo upa ve to in kan lo chak lo so em a chu wang chuan itan na thuk zel tur po in chakna kan nei to lawani hi chu wangin min lo ngai khate ka fapa ino pan lai chang to khan inu nen hian itan poisa te kan lo khol ve thina tuna chuan kan poisa khol po abo malo khat ve da reng maya amai ro chu tuna hian chung poisa te chu ka pe che ni chuan re lo te a I mang zo mai don chi a chu wang chuan tuna chuan kala pe don ri lo che a kalo la da changa tunai te tur chu pon lama te kal chuakin na tho tur te wazong vela nangma puala na te I tho ve huna tho chua ilo nei ve huna I tho chua poisa de nen chuan ilo kir lenga chuda chuan poisa te ron thok chuak ve ta ni ti ka mo huna chuan ita na poisa kan lo khol sa te chu ka pe don che ni a inu ne na kan la dam puila nge che hian nangma inen kol thei turin ilo puitling ve ta ni ti hi min hu tirla kaduni ti in asoita a anu le pa ten atan poisa an lo khol reng ani ti a han sha chuan mal sa chu a phurin alom ril ru hle maya amai ro chu
apa chuan na thok tura aputlat bok si wang chuan enge ti tur ber po ashelawa englai ma a hna la thok ngai reng lawani wang chuan na tho chu a hu phurin alungai chan ta hle maya anu po chuan mai san hun har sa le khir tak tak mai te ama chawa apal tang tur chu alo khongai le man em to a chu wangin apasalin asya lo hlan chuan mail sabula chuan wakalin poisa te aperuta a mail chane na chuan ka fapa ipa khan soiti kani tuna chuan nangma engkol zel tur che in kan chak tok to silawa chu wangin nangma in engkol ve theina turin na tho inei ve te ahun to ni wakal chuak ta la taima tak le rinom takin na va thokang che ti in ashilta a ti chuan anu in poisa pek te chu alak nuwa chuan mail sa chu anina tang chuan akal chuak ve ta a amai ro chu anu in poisa pek chu arilu chuan ashirana na thotur po jong talem lo chuan anu poisa pek chu holam takin akhoral ve le tamai maya inti hlimnan te amanga party na te akala achang le poisa te ahan khel le vel thula chutia atlantak char ta ka chuan nirei lo te a chuan anu in poisa pek sa te po chu amang ral le don tamaya klem te chau chu amang bang to a chu wangin alo lungai ve tan ta a englai ma a hna la thuk ngai reng lawani wang chuan na tho tur han zon le na ha tak han tho te chu ape lo em mai bok nen ti le dan tur chu angai twa ta rawa akal ma apa in ahne na thu soi nangma puala na ithokani ti lantir na na itho chwa cha poisa te ilahon kir huna itana poisa kan lo khol sa jong te hi kape ve thungang che tia achoi kha angai twa chuak ta a anu in poisa pe ka changa ahman ban tlem te chu atho chu angin apa ne na chuan wasoi mai atum ta a ti chuan na eng ma po thoke lo chuan apa chu bum tu min phur min anin lampan chuan a hongkir le ta ni anin bula len chuan anu le pa chuan thlai te an chena turin le an lo chek let me ka mai sa chuan anu le pa te chu wa panin kalau ho tu e kanu ka pa ti in thlashung mi alawin an mani chu avabia a anu le pa te po chuan hlim takin an lo loma mai cha chuan anu ina poisa pe ka changa ahman ban tlem te chu apa chu hanen tirin kapa ente hei hi na ka thona changa ka mu chuan ni hi tuna chuan kadana poisa in lo khol sa te chu min pe ve thei tong chu ti ro ati ve hama apa chuan athu soi chu alo oi lo ni in alanga thok le khata amel chu lo dur ngal khop in mal sa poisa pek chu an bula de la chuan apai ta a mal sa ne na chuan nang hian min bum thei in ringem ni ti in avin ta twara chu da po chuan mal sa chuan in thiam lo na al nei chuang reng lawa in ring tok tak mai le chi ai map lo hian apa ne na chuan kapa khang poisa tlem te pai kha enga tan ma ka ti hlei nem alo ti le mai maya apa chuan mail sa chu thinrim taka lo en chungin khang poisa de kha nangma tho chua anilawani ti ka hria khoi changa ine nge ni tuin nge pe che ti in azota apa chu a thinrim tak zetani ti hria in mail sa chu claim chuan alo hlau thong ve to a apa ne na chuan poisa chu anu ina ape kani thua asoi chuak ta ni chuta chuan mai chapa chuan an pui chu thinrim taka en chungin oile lalpa le engtin nge chu tiang chui ti the chu kan fapa hi ti hlum i shemia lo ti nem ni atia ti chuan mai salam chu hoile in mai chane na chuan nangkha tu na hian nangma puala na thovane nge to tu le thlan tla zoi khopa na thok turin ikal chuak le ngal turani I tho chuang nge poisa nen I lo le ni lo chuan I ta na poisa kan khol hi ka pe mi alawang che ti in asoi ta a
chutia a soi zo rual chuan thinrim em akal son tangala anu chuan mai sa hne na chuan ka fapa miles ipa hi tuna chuan kum upatak alo ni ve towa chu wangin ton hria te anga to a ipa hi bum tumala ibum thengai chuang lawang chu wangin tuna chuan na va thok ve nge tola itan poisa tlem te kalau khola hei hi kengla ti chuan na tho te inei hona I tho chwa te nen I lo len le don nia tia soin poisa tlem azong hi mail sa chu apile ta shama mail sa chuan anu hne na chuan atu soite chu azom tur tho te a shen nuin anina chang chuan akal chuak le ta ni chumi tu ka chuan mail sa chuan anu in poisa pek sa te po chu e tu le nan te le nuam tol nan te mang le in re lo te a chuan chung poisa te po chu a mang zo le ta vek maya engma ane to lawani ti han sha chwa chuan alungai chan ta hle maya engting nge kan ti ta kang le na engma kala thuk ngai si lawa na thola chu ka pe lo em mai bok si ma se e tu dak ngial po kane to si lo engting nge ka ti ta kang ti in ai ngai tua neu wa ti chuan kong sir kil khata chuan thu in mi te khongai na dilin ku tha ado tangot maya amai ro chu ama chu tlangwal thalai ani wang chuan mi tu ma chuan an lo khongai lawa e tur chu tu man an pe du ta reng lawa mi te chuan mai chane na chuan ani ang tlangwal chakle thalai tak mai na kholaya kuta dongot mai chu thil za thlak takani thu te soin mai sa chu thau chuaka na te thuk ve tur le ama e tur chu thok chuak mai turin an shila mi tu main e tur engma an pek du si lawa wang chuan jil chamin kholaya chuan ate kwa la kho chunga chuan e tur engma a mu zo lawa wangin khopon lama te akal chuak le ta ringota nakina chuan phul zaw le nuam em mai hi awathlenga chulai hmuna chuan e tur tuinai tak mai lo in chop hi wa mu in chu thil chu walak mai atum ta a mi ta ani le ni lo po angai tua lawa e tur chen khat chu la in a han enghal miala chu ti lai chuan a hnung lama chuan Nupa hi lo kalin pa jok chuan engting nge kan e tur te hi lo ru ki tungam zo aron ti a nu zo po chuan ha ta ka kan tho chwa sa ti hi min lo ruk sak mai itum ti na ni mo ti in alo soi chui ve le hal boka mai sa chuan khonga in min che thiam te u ni engemaw zat e tur mo mal ka e to lawa chu wangin karil cha meng ka chaw tu e mathin ni in e tur te hi tlema jong tal min e tir mai ro u khongai takin kangen chewani ati talum lom maya pa jok chuan nilove chu tianga ol sam chu ani bek mi alawania o heng e tur te hi atana narim daka kan tho saka wanga wan nei tu in kan lo manata na min pe kani hi ti in alo changa nu zo po chuan heng e tur te hi e ve du ne chuan ka soi anga ilo ti ve phot anga yang ti alo soi ve le in an na thona muna mail sa chu an shwai ve ta a ajila cham tu e ma wang le du thlan tur dang engma ane lawa wang chuan chung na thok tu Nupa te thu chu o yin an bula chuan na chu a thok ve ta a na la thok ngai reng lawani wang chuan na tho chu har za ti in a ha em a ma se a thei top chua chuan a thok chun zom ve chara ti chuan chu na lo ni chuan an pathum chuan churin e tur te chu anin sema an e ho ta a e tur te a e molmola chuan mai sa chu lung che takin aron rap chuak ta a pa jok chuan makti le angai na shelo takalo en chungin enga tinge rangwal thil dik lo a omem ni ti in alo zota mai sa chuan mitui la luang zoi chung chuan a chan chu kapiana nulama hetiang renga thil tui hi kala e ngai lawatin ni naupang te kanilai changin hetiang em a thil tui hi tun thleng po in kala e ngai lo reng e tur tui tak mai min pe ka wangin kalom la tu ke o ti in
an Nupa hna chuan lum thu a sawi ta a tuna chuan hmaisa chuan thilawm zia chu a lo hre thiam ve tan ta a mi ten ei turan hmu theina tur atana an thorim tur zia te chu a ngai thua thiam ve ta war wara anu le pa ten ama engkol na na an thona sat zia te a ngai tua chuaka anu le pa te laka te chuan ain thiam lovin ain chir ve tu hle a no pangte kani lai chang tu in kanu le pa ten dua tak le mangai takin min engkola katan ha po sei theilovin rim takin nileng lengin na an thoka ke ro chuan an mani jan pui ve po tum lovin an tho chua sa changin nuam kalau tol kwal vel mai chu ni si a kawan in chir takem kanu le pa hne na ngai dam dil kadu tak zetani ti in ai ngai tua neu wa ti chuan na tho tur te zon ve a taima tak le rim taka na tho ve chu atum ta ni reilo te a chuan huan zau em mai hi awa mu a huan nei tu hne na chuan a huana chuan na thoka ama chu lo chhor jam turin angen ta a engna po a tho thei vek tur thu te a soitil ngal boka chu fam nei tu chuan mail cha chu ngun taka hanen wangwang chuan tlangwal chak thatak ani don ani ti alo ria a chu wang chuan a huan engkol tur chuan alo ruai ta a mail cha chuan fam nei tu pa mitlung taka na tho nge chu atum hle a chu wangin rim tak le taima takin jing a tho ve le changa tlai khothim don thlengin na a thok chara huan te chu a chek le ta chu ba ka chuan bong te kel te po engkol tel boka a tho chua tang chuan poisa mu chua te chu mangral mai lovin azad ve chu ipte a thunin a khol zela a thorim em awang le a in ren thiam em awang chuan a poisa khol te po chu alo tam ve so thle a ni engemaw za chu fama ain hlo nuwa chuan tuna chuan a kutte chu an lo thapin an lo ro shep shup to hle maya amai ro chu mai cha chuan ama tho chuang nge changa poisa te a khol ve the wang le rim taka na thok thei tura hrisel na tha ane wang te chuan a hlimin nuam ati hle loi si ni thlathum zet mai rim taka na a tho nuwa chuan mai cha chuan silver poisa engemaw za chu alo khol ve ta a ti chuan a poisa khol za te chu enin lim takin ain ngai tua tuna chuan kapa hne na heng silver poisa te hi ka entir thei do don ani hi ka tho chuang e ni ti an lo riat ve huna chuan kanu le pa chu an van hlim don takem ti in angai tua ti chuan chu thil chu keng chungin anu le pa te muturin anin lampan chuan lim takle phur min atlan hong ta ni anin chunga alu rual chuan kalau hong tu e kanu kapa ti in hlim takin aw chel chula anu le pa te po chu lo tho ve ngalin kan fapa lo kir le ta ti in hlim takin an lo chhon ve boka chuda chuan mai sa chuan silver poisa pathum aken te chu apa chu hanen tirin kapa inti thlathum chungin heng silver poisa pathum hi kalau khol manasin ka thokrim te mayania tuna chuan ka tho chua changa ka hmu nge kalau hon ve ta ni hi ti in hlim takin apa chu a han shela apa chuan chung silver poisa pathum te chu lo la in thuka chuan me al hlua chuan avom lu ta dai maya chu chuan mail cha chu ati shil hai hle a apa hne na chuan engthil nge moi ti le ka pa thlathum chunga rim taka ka tho changa ka hmu chwa ve ni hi tia soin me alkara chuan ku chu awazen lu ta a me lingkar chang chuan silver poisa pathum chu arun la chuak le ta a amai ro chu me alde chuan ku chu alo ti kan na sat em awangin a ku chu akang sen hem huwa mai thunga chuda chuan chung silver poisa te chu a fapa chuan rim taka a tho chua changa a hmu nge ni ti mai chapa chuan a she thiam ta a hlim taka nui hok chungin mai cha chu awaku a ka fapa heng silver poisa te hi thlan tui tla zoi chung le
rim takai tho chua changa I muni ti ka she thiam alom kalom tak zetani tuna chuan rim taka changa kan tho chua changa kan mu poisa te hi a hlut zia nangpo in ilo she thiam ve ta ni hi ti in a soita a anu pui hne na chuan du tak tuna chuan mai sata na kan poisa khol te kha lo phor chuak toro le ti in a soi zui le ta ngala mai chanu chuan poisa ip chu arun la ngal wata ti chuan mai sa chuan chu a fapa mai sa chu pe in a hne na chuan ka fapa I thatchhe viawa na thote I pe lawani chuan heng poisa te hi tam hle ma che re lo te a I mang zo mai tho do na ni apoi mo ber chu I rilu put mang le I thorim le rim lo ani zoka chu wangin ini sa te mangral mai lovin taima tak le rim takin na I thok zel don ni a ti in a shil ta a mail sa chuan ole kapa I thu soite chu kalau wong reng do na ni a ti in a lo chang ngal wata chu ta tang chuan mail sa chu mitai ma le thok rim tak mai a lo ni ta a anu le pa chu kum upalam an ni do wang chuan na an tho po arem te to lawa ama chuan an huan chu engkolin taima tak le rim taka a tho za ra chuan an huan thlai te chu a lo thar hlok sot em a ti chuan an kho sak te po a lo zia chho ve chan ta a kumte a lo ve meu chuan mail sa chuan a thorim na za ra chuan in thar thajok te a lo sa thei ta hi ala anu le pa te chu adua tin aza thiam em mai boka an in thar nuam em maya chuan an chung kwa chuan hlim tak le in mangai takin an cheng ho ta zel ani ole tuna thon thu kan ngai thak ta ka chang khan ke ni po in zir chua tur poimo tak mai kan ne ni mi hausa kan ni emo kan rethei emo kan nu le pa te tho chua sa ringa nuam kan tur kwal vel mai ni chuan mi ro puya kan chuak thengai don lawa lekha zirlai kan ne chuan lotling nge turin taima takin lekha zirila timai le zel thel taka ti thin te hian lotlin na an changai lawa lotlin kan du ni chuan mi aya kan zirna satli mi aya kan tho rim te angaya zirlai te pu in taima taka kan zirlai te kan zir fan ani chuan nakina lotlin na chan hun te kan la ne anga kan tho rim ra kan la senganga alom ber chu ke ma ni kan la ni do na ni chu ti anga ni lawa kan zirlai te kan zir that pe lawa nu le pa te thu te kan oi lawa dong da taka kan um vel mai ni chuan nakina kan rual pui te sang tak taka te an la omanga ke ni chu rethei takin mi te o rengin kan la om do na ni chu wangin a hun la hian thei top chua thinela pathiam pu in thei top chua thin te mi taima te mi tumru te be sham thin te hi mala achom thin ani tuna chuan pathian thu ilongai thlang u thu fin te bung khatna chang sarina changa chang kwana thu hi kan chia range lalpa chi hi fin na bula ani a nima sela mi ate chuan fin na le zirtir na an mu si thin ka fapa ipa zirtir na che chu ngai thala inu zirtir na che chu hoisan chu ilu tan par thi moi tak anianga ingonga tan thi ang ani don si a kan nu le pa te hi pathianin khowela kanom chunga ta na ama ayo tu tura ta na min pek te an ni a chu wangin kan nu le pa te thu oi hi kan ti tura ni a nu le pa te thu oi an mual phau ngai lawa nu le pa thu oi na chu an thil ti na te pu hlutin na an chang du bikin pathian mal som na an dong bik thina ni kanau te lo zai beng cheng dewa min lo she thiam don ni a in zawai chunga kalome mutui mangthale ve pule